Vawiin hi September ni 24 2024 thawhleh ni a ni a, in zavaiin chibai leh vek ule. Doctor pahnih sawisatu zinga mi Police Constable suspend a ni. September ni 21 2024 zana Durtlang Leitana doctor pahnih leh mi pakhat sawisatu mi paruk zinga Police Constable Sailianpuia Sailo Aizawl DEF mi leh sa Sairang Police Station-a post mek chu suspend a ni. Sailianpuia hi Section 13 of Mizoram Police Act 2011 bracket Act Number 3 of 2020 read with Rule 1044 of Mizoram Police Manual 2005 behchhanin suspend nghal a ni. Doctor an sawisak te hi Doctor Laldinliana Sailo son of Lalhmangaia Sailo, Doctor Ringheta Renthlei son of Doctor RL Sanghluna, Durtlang leh Lalthlamuana son of PL Ropara, Durtlang mel nga te an ni a. Doctor pahnih leh an thianpa hi inrinni September ni 21 zan khan Bawngkawn lam atanga kala Durtlang leitan thlen chhoh hma deuhah Synod Hospital Durtlanga thawk doctor pahnih chu kutthlak rawn an ni a. Pawi khawihtu te hian doctor pahnih te hi motor atanga hnuk chhuakin kut an thlak a. Ni khaw hrelo khawpa sawi sain an lu ah hliamna tak an tuar niin thudawnna chuan a sawi. Mnf thalaiin Mizoram sorkar GST sum lak luh chu nikum aiin a tlahniam leh tawh niin an sawi. Mnf thalaiin zpm sorkar hnua a thara hmasawnna hnathawh leh hnathawktute bill pek a kal tluang lo nia sawiin GST sorkarin a dawng tha lo hle niin an sawi a. State dangte GST sum lak luh nasa taka pun laiin Mizoram sorkar GST sum lak luh chu nikum aiin a tlahniam leh ta niin an sawi. Mnf thalai chuan Mizoramin July kum 2023 a GST sum a lak luh aiin July kum 2024 a a lak luh chu 1% in a tlahniam an ti a. August kum 2023 a GST sum lak luh aiin August kum 2024 a GST sum lak luh pawh 13% in a tlahniam niin an sawi. Sumdawng ten sum an lak luh atangin GST an pe a, contractor leh supplier ten bill an lak atangin GST sorkarah an chhung lut ziah thin a. Zpm sorkarah sum che vel a tlem a, GST chhung lut ve miah lo te, CM, Minister, Adviser, Board Chairman, vip Personnel Staff leh a dangte sum hman teuh teuh rah a lo lang tan mek a ni, mnf thalai chuan an ti bawk. Serchhip-ah Fruit Festival kam sale neih a ni. Tun thla chhungaw tur pawsan mah-ah hmanna kal zelah vawiin khan Serchhip ICDS Project buatsaihin CDPO Conference Hall, PNE Veng, Serchhip-ah Fruit Festival kam sale neih a ni a. Social Welfare and Tribal Affairs leh Women and Child Development Joint Secretary Pi Zonunthari ten an hmanpui. Pi Zonunthari chuan naupang ten chaw tha kham khawp eia nun bul an tan theih nan Zirtirna tha inpek a, anemia laka nu nau pai nau pawm leh tleirawl te venna tur leh ei tur hrisel ei kawnga mitinin hma an sawn zel theihna turin pawtsan mah ah chu hman a ni tih a sawi a. Nutrition tha avangin naupangin natna an do theihna a pung a, an thang duanga lehkha zirna kawngah pawh hma an sawn chak tih a sawi. Naupang kum ruk hnuai lamin In lama an ei bak Anganwadi-a ei tur tha an ei thin te chu hriselna atana tha tih sawiin Central sorkar bul tuma Nutrition tha a thlawna kan dawng thei zel te hi kan van nei hle a ni a ti bawk. Fruit Festival kam sale ah hian thei chi hrang hrang leh thei atanga siam jam, juice, squash leh chhang chi hrang hrang te zawrh chhuah a ni. Ramhlun Sports Complex-a sorkarin ram a chheh tawh chu vawiin khan bialtu Minister leh Revenue Minister-in an tlawh. Aizawl North tu bialtu Minister Doctor Vanlalthlana leh Land Revenue and Settlement Minister Pu B Lalchhanzova-ten vawiin khan Aizawl North tu bial chhunga Ramhlun Sports Complex-a sorkarin ram a chheh tawh chu tlawhin hemi chungchangah hian khawtlang hruaitute an kawm. Ramhlun Sports Complex veng hian kum 2013 khan lei min nasa tak an tuar a. Anni bakah hian hemi kum veka Laipui tlang leh Ramhlun veng lai lei min avanga in leh lo chan an awm bawk a. Heng lei min avanga in leh lo chan te tan hian sorkar chuan Ramhlun Sports Complex veng chuan hnuai ram chu ruahman sakin in hmun tur thehin a lo tehfel sak tawh a ni. Ramhlun Sports Complex veng thlanga inbeng bel tam ber in leh lo chan ta te chuan an LSC hmasa chu sorkar hnenah an lo surrender tawh a. In hmun tura ṭheh a tehfel ni tawh mah se in hmun lehkha house site pass emaw LSC emaw an beisei anga an neih mai theih loh vangin Bialtu mla, Minister leh Revenue Minister te hi hmalakpui turin an ngen niin sorkar thuchhuah chuan a tarlang. Helai hmuna chengten LSC an neih thuai theihna tura tul anga ramri te en fel a, ram neitu tur dik takin ram an neih theih nan leh a rang thei ang bera LSC pek chhuah a nih theih nan sorkar chuan hmalak a tum thu sorkar thuchhuah chuan a tarlang bawk. Tamu Township-ah bomb kam rah puh avangin mi pahnih an hliam. Sagaing Region, Tamu Township chuan chungah September ni 22 khan bomb kam rah puh avangin kum 18 mi vel mi pahnih an hliam thu tual chhung mite hnen atanga hriat a ni. Bawng veng tura an kalna lamah an rap puak a, pakhat hi a dam khaw chhuah dawn leh dawn loh hriat a ni lova, pakhat zawk erawh a bul hnai damdawi in panpui a ni a, tute pawl bomb kam nge tih hriat a ni lo tiin tual chhung mi pakhat chuan Zalen Media a hrilh. Tamu chuan chung lamah hian mipui sipai te leh Military Council te an inep nasa hle a, an chheh velah leh ramhnuaiah bomb an kam ve ve nia thu hriat a ni. Hetiang hian Tamu chuan chung lamah tum li a thleng tawh a, mi parukin nunna an chan tawh a, mi pahnih an hliam tawh thu hriat a ni bawk. Chin ram hmun thenkhatah ram leilung chhuak te zah turin an hriattir. Chin State, Lotu bial luipuia sangha man an khap a, tilui an awm chuan chiat nuai khat aia tlem lo. Dan ding lai anga chawi tir an nih dawn thu hriat a ni. Sangha puitling reng reng September ni 20 atanga November ni 30 thleng man an khap thu Lotu bial Local Administration ten thu chhuah an siam. Thu chhuah anga zawm lo te chu chiat nuai khat atanga nuai thum thleng an chawi tir dawn thu hriat a ni. He dan hi Lotu biala veng leh khaw hrang hranga an hriat tir vek tawh thu hriat a ni bawk. He thu chhuak hi kumin 2024 July ni 23 a ZZLMS te rorelna leh September ni 14 a khaw hrang hrang Local Administration te rorelna niin hma an lak thu hriat a ni. Mindat Township a leilung chhuak te hralh chhuah an phal lo thu leh dan zawm lo te chu hrem an nih dawn thu Mindat Township Local Administration pawl ten September ni 18 khan an tarlang. He thu chhuah hi Magway Region Sawkhua thilin PDF leh kan palet Matupi PDF hnenah an hriat tir thu Mindat P Mindat PDF hnen atanga hriat a ni. Mindat khawpuia arva te natna hriat lova an pulh nual thu hriat a ni. Mindat Township, Circuit biala khaw thenkhatah ar leh varak te an natna hriat lova an pulh nual thu Mindat Local Administration pawl leh Animal Husbandry and Treatment Department te hnen atanga hriat a ni. Chanchin kan hriatna ber chu Circuit number one leh two a khawli emaw khawnga velah a ni a, biak pawh thei an nih loh avangin khaw sawm vel an ni mai thei tiin Minda Township Animal Husbandry and Treatment Department a thuneitu Doctor Hummana chuan a sawi. Chin State Minda Township Circuit number one leh two ah August chawhma atangin ar leh varak an thi nual a, an natna hi hriat chian a ni lova, an inrin hman loh avanga an thih nual thu hriat a ni. Thla khat hnuah an chaw ei lai leh ina an luh laiin an thi thut a, an thih chhan an en dik na eng natna mah an hmuh loh thu hriat a ni. Ar leh varak vulhna hmunah natna hri hriat chian loha an thih nual thu Doctor Humana chuan a sawi bawk. An invenna tur damdawi a harsat thu hriat a ni a. A enkawl a awlsam angin hri kai darh a awlsam a, sazu, tho leh sava te atang pawhin a kai darh thei a. Kan thu chhuah angin a chheh vel tih thianghlim, tuitling awm lo tur leh ar vulhna tih thianghlim bakah a enkawltu te in tih thianghlim atangin kan venghim thei ang tiin Doctor Hummana chuan a sawi zui bawk. Ar thi an en dikna an thin a sawm a, An ril a puar bakah rawng dang an hmu a, Minda Township-a arsa leh varaksa chhum ei lo turin leh a sa khawih te pawhin an kut fai taka sil turin an hriattir thu hriat a ni bawk. Hrikai arsa leh varaksa ei te hian rilvung, khawsik, kaw tha lo te an vei thei thu hriat a ni bawk. Minda Township-ah ar leh varak hrikai darh chungchang an en dik dawn thu hriat a ni. Minda Township-a mipui ten an inchawm nan leh an ei thin a nih avangin harsatna an tawh bakah an chhiat phah nual thu hriat a ni bawk. Mizoramah Myanmar atanga raltlan mi 200 chuang an luh belh. Mizoramah tun hnai lawk khan Myanmar atanga raltlan mi 200 chuang an luh belh thu hriat a ni. Kar kalta chhung khan sahimna chunga Myanmar atanga Mizorama raltlan awm mek chu mi 205 in an pun belh niin sorkar chuan a chhinchhiah. Sorkarin a chhinchhiah dan chuan Mizorama Myanmar raltlan lo luh thar belh mi 205 hi Khawzawl District-a lo lut an ni a. Heti hian tun dinhmuna Mizorama sahimna zawnga Myanmar raltlan awm zat zawng zawng chu mi 3361 an tling ta a ni. District 11 ah awm darin District 4 ah chuan an pual bika siam relief camp ah awm lovin chhungte leh thiante an belh bakah mi in luahin an khawsa a ni. Myanmar atanga raltlan tuna Mizorama awm mek te zinga 1,228 hi mipa an ni a. Mi 1,856 hi hmeichhia niin mi 1,277 te chu naupang an ni. Myanmar raltlan zinga mi 1,669 te chu an puala siam relief camp 129 an awm mek a. An ni aia tam hret mi 1,692 te erawh chuan an chhung khat laina leh thian te an belh bakah mi in lua khawsa in thenkhat erawh chu an chhungkua mi huan enkawl ram lama thlama khawsa mek te pawh an awm thu hriat a ni. Myanmar atanga Mizorama rawn raltlan te hi February ni khat 2021 a Myanmar sipai hotu lawk ten sarkar na chelh mek tu te lak atanga thu neihna an chhu luia an hne lak hnu Mars thlabul lam khan an rawn lut tan a pung chho zelin an tam lai ber phei chuan singli an chuanga a then an ram lama let leh emaw hmun danga kal emaw an awm chungin kum thum leh thlaruk liam hnuah pawh an ram boruak awanga hawngam ri lo heti zat hi an lo mek thu hriat a ni. Ruk ruman voini 24 thakwa kum sangni 24 thole ni hian la lian kima tuikwal si muala cheng ne in chal chuan hriati sentry section thuam pui veng puvel dinga in hlui hnuai lua te ina lo lutin ruk ro om ti hria hian kan branch finance secretary le kumpuan chairman nilai pulal ruat sanga chuan valu chilin tha alo vawa puruat sanga hian huai sen takina beile ta midang puina nen an man thei ta ni heng an hnuai mi te hi a in leh dawr rawk te thuam pui uai me kumpuan te hnena a in puan na ni pakhat na numawi dawr thuam pui pahnih na thanpui dawr fawklen peng pathum na pidoli ar pathum palina rodi variety store pawisa leh thil dang panga na safe line bul bawngkawn ram chinah dawr te paruk na bawngkawn bazar thlang brigade road phone pawkaw rangkachak te pasarih na nawa school bul chaltlang artui case hne pariat na liliveng chaltlang mapui dawrah pheikhawk pahnih pakwana eden thar muani dawrah first star pawisa cheng sing khat v cartoon khat leh adang te sawmna an veng bazar bul v cartoon hnih first star cartoon hnih leh adang te sawm pakhat na hun thar hawker satangin v cartoon khat first star cartoon khat heng bakah hian mison veng lamah pawh a chenual ani awm e secretary kumpuan sub committee thuampui branch YMA. Ama sabirin chanchin rumi zawm tak tak te vawiin kan press conference a in local kevan kan lawm hle a ama sainin zawain chibai ka buk cheu ni vawiinah hianin mahni deuh lawka kan chief minister in khamrang leh kawnpuiin kar kawng chhiat chan chungchang a sawi kha khami chungchang thuah khan a hnathawk tu te zudem zawng leh contractor tana thahnem ngaia contractor lam changa agreement te pawh siam anga puh a chumi avanga kawng khu chhe ta ni tiin a sawi kha a ni a khami chungchang thu kha han sawi fiah kan duh a chu bakah chuan kawng chungchanga thil dang tul te han sawi fiah nual kan tum bawk a ni chumi chungchang thu kan sawi hma chuan highway thu hi tlem an sawi lawk ta duh a khulai kawnpui khamrang inkar kawng te khu highway number 306 306 te sawi nawk nawk te awm thin a hei hi a dik lova tun hma kan highway nei hmasak ber Silchar atanga Aizawl Tuipang kawng NH54 kan tih thin a hi a hming hran pathum vawiin an phel darh tawh a chumi chungchang thu chu nakhin zelah pawh in thil ziakah pawh in hriat fiah theih nan thil dang highway dang sawi dawn sawi fiah lawk ka duh a ni. Silchar atanga Bilkhawthlir thleng khuan 54 thina kha number 306 highway number 306 na a ni ta a. Khutah khuan 306 chu a tawp a, kilometre 31 chauh Mizoram lamah kan chak a ni. Tichuan, a bak hi sawtah Tuipang thlenga kal sawh highway number pahnih dangah a inthen leh ta a. Tun hmaa Bairabi atanga Bilkhawthlir thleng highway number 154 na kan tih thin a kha highway number rukna six a lo ni ta a ni. Highway six hi Assam atanga lo chho Shillong-ah hetah Bairabi a lo chhovin Bairabi atangin Mizoram a intan a, Kawn Bilkhawthlir-ah Bilkhawthlir atangin Sairang-ah Sairang atangin Aizawl-ah Seling-ah Champhai-ah Zokhawthar thlengin hei highway number six a ni ta tih kha a hril a, chumi sei zawng belhkhawm chu kilometre 378 a ni. Tichuan highway 54 tho Seling atanga chhim lampang zawnga saw highway number dang pek a ni leh ta a. Khami kha Seling atanga intan ngawt lovin Seling Tipaimu kan tih thin, tun hma highway number 150, 150 kan tih thin a kha Manipur atanga kawng lo kal phei a saw highway number two tiin a hming an thlak ta bawk a. Tichuan Mizoram chinah Tipaimuk atangin Seling, Seling atangin Serchhip Lunglei Tuipang thleng sawn highway number two a ni thung ta. Chu chu sei zawng kilometre 481 a ni. Chu chu helai tlang dunga highway number inthen tak dan kha kan sawi pawi nawk nawk loh nan kan sawi fiah duh a. Google lamah te pawhin Kawnpui lai bawr vel te khu highway 306 tin an la dah nual niin a lang a. A chhata chu tun hma khan khu lampang ministry lampanga miten hetiang kawng lo then tak a awm dan hi tifel turin consultant an ruai a. An consultant ten hrechiang lovin tikhan an lo dah palh a. Civil Highway ka nih lai pawh ka hrilhfiah a, a lem nen lam ka hrilhfiah a, an la correct lo ni maithei. Chulai teh chu ka hrilh atan kan sawi pui lawk dawn a ni. Tichuan kan thu pawh tunah lo lut angin hei kumin fur chhung hian kawng chhiat thu chu sawi nawn ngai lovin mipui zawng zawngin kan hria a. A bikin Aizawl Silchar kan lifeline pawimawh tak mai kawng chhiat avangin harsa nasa tak mai kan tawk a ni a. Chu bakah Aizawl khawpui leh District Headquarter khawpui dang pawh A hunah maintain nei lo vangin nasa takin a chhia a ni tih kan hria a. Heng kawng pahnih, Silchar kawng leh Aizawl khawpui chhung kawng hi tun hma te pawhin chhe thin a, amaherawhchu tun tum ang em em hian tun hmain a chha ngai lo nia hriat a ni. Kawng hrim hrim mai rei tak awm tur a ni lo va, maintenance fund te duah kan hmuh that thin lo vangin a chhe thin tih chu kan hria a ni. Chutichuan kuminah hian erawh chuan a lo chhe nasa ta em em a. Motor neituten oil leh bungrua te kawng chhiat lutuk avangin an phur ngam ta lo va, kalkawngah motor te tlu a, an tang hlawm a, heng te chu video ah te kan hmu nasa a ni. Chutiang avang chuan motor thil phur te kal ngam lo vangin mipuiin harsatna na men lo kan tuar kan tawk a ni tih hi kan hre theuh awm e. Hemi kawng chhe chungchang thuan Central yma hotute pawh lo au chhuakin a hmunah te an kal a, a hun taka kawng siam tha tura an ngenna Sorkar an ngenna sawt loh vangin hetiang thleng hi kan ni ta a ni tiin Central yma hruaitute hial an au chhuak ta a ni. Tin, driver association te pawhin kan kawng chhiat chhan ber chu sorkarna nei mektute an inthlah dah vang liau liau a ni. A huna kawng siam that loh vang a ni an ti bawk a ni. Chu mai chu ni lovin tun hma la thil thleng ngai lo sorkar hialin kawng chhiat avanga kawng a khar hial hi thil awm ngai lo bawk niin a lang a ni. Tin, Kawng chhiat chungchang kan sawi a, Mizina ka sawi ang khan kan sawi duh pawimawh ber chu Kawnpui atanga kham rang chang thu hi a nia. Hemi a chhiat chhan nia Chief Minister a sawi chu mahnia MCS Annual Conference ah khan a sawi a. Chumi a sawiah chuanin he kawng hi Sadguru thaw a ni a, an liability na kum a tawp tur a ni a, kum nga chhung maintain nan nuai 12 agreement ah zia a ni a, engtin nge kum nga chhung nuai 12 an repair thei ang? Khatiang agreement kha a ni kan sign pui thin ni. Sorkar chanchhe ranin, contract duhsak sa ranin, contractor duhsak sa ranin hlawkna chu tem ve a, chan tlan duhna avangin contractor lamah officer tam tak an chang thin a. Hei tawp rawh se, kan sorkar hnua contractor hamthatna tawngkai agreement siam an awm a nih chuan action kan la dawn a ni. Hei hi a tawp pak tur a ni, tiin a sawi a ni. A thusawi hi video pawh a darh nasa a. Heng te pawh en thei rengin awm a ni. Kan Chief Minister zawm tak hi opposition emaw a nih a la inti reng emaw ni chu aw tih turin sorkara hotu lu ber maiin a hnuai officer te thil nih dan dik tak, contract document awm dan te leh agreement ah te engtin nge engvang khatiang khaziak kha nge nih tih te zawt chiang hmasa lova sorkar officer te rilru tina zawnga hetiang anga a puh a kawng chhiat chhanah agreement dik lo a ni tih leh agreement sign tute a zu puh ta hial mai hi pawi ka ti leh a. State service pakhat pungkhawm hmaah state a service dangte chungchang thu mawi lo taka a sawi hi thil ti awm lo tak. niin a lang a. Hetiang hi sorkar hotu lu ber chuan a tih awm loh tak a nia, state dang minister leh chief minister dang hian hetiang hian an tih ve pawh ka ring lo a ni. Hei tunah khang te kha thil awm dan te lo zawt chiang hre chiang ta chu ni seng chuan chief minister hian hetianga a sawi duh hi ka ring lo va, a sawitu hian a thusawi hi a inhmeh lo hle in ka hria. Tin, MCS officer te hi Engemaw zat chu Secretary an ni a, tin nakin lawkah IAS te an ni ang a, sorkara dinhmun pawimawh tak tak an chelh dawn. Khatianga an awm hunah sorkar department thenkhat a officer te an hnuai mi tur te khatiang anga dik lo taka thil ti thin anga lo fuih pawr emaw khatiang ngaihtuahna nei tur ang zawnga kan officer te hma a sawi hi a pawi khawp a, ih thu dik lo a nih dan dik lo kan pu berin kan officer rual te a fah hi Pui ka ti hle a ni. Kan Chief Minister zawm tak hianin Opposition nih lai khan kawng tha lo lutuk hi zpm a sawrkar ruala tih bo kan tum a ni tiin ring takin a sawi kha a ni a. A thusawi te pawh hi video ah vawiin ni thlengin hmuh turin a lawm a ni. Tunah an sawrkar siam atangin an sawrkar tuk atang ni lovin tunah hi thlapua lai chu a lo liam ta a ni a, thlakaw chhung hian kawng chu ih an siam tha ta em, sorkar rual chuan an ti bo ta an ti tha ta em tih erawh chu ih mipuite chhan tur ti ta se la a chhawm e. Kumina kawng siat nasat em em chhan hi eng dang vang niin a lang lo va, midang pu maw pu maw sawt pawh niin a lang lo ni. Kawng chu thal chhunga siam tur a ni a, fur chhungah hian kawng a repair tak tak thei lo va, Lungte chuan hlawh thei e, Amar chu Al-Qada te nen mam pangngai hian a ti thei lo a ni. Thil a nih dan, kum tin a nih dan tlangpuiah chuan fur lo reh a, October, November vel atangin fur leh hma April chhung hian kawng hi PWD te hian anmahni enkawl siamin hmun hranah an bung sang sang thin a, hetiang hian an tih thin dan tlangpui a ni. Kuminah hian erawh chuan sum an nei loh vang nge ni, enge ni kan hre lo a, hmun hran hranah PWD ho te pawh khawpui chhungah te pawh inhmu ve rengin ka ring. Kum danga kawng repair che vel hi hmuh tur a vang em em a ni. Kum dangah chuan January, February, March ho velah te nasa takin resurfacing te emaw, repair te emaw an ti thin a, furah chuan a lo ziam deuh thin a nih kha. Kawng hi ih tha reng tur a ngaih tur a ni lova, fur lo nih chuan kum tin hian a chhe ziah thin a ni. Amaherawhchu a hma kan lo siam deuh chuan a chhe tur nasa te hi a lo veng ve a, chuvang chuan khatiang a tih kha a pawim em em a ni. Kuminah hian chhal hun lai tak khan lo repair ni ta sela, kan NGO te, kan Central yma hruaitute, kawng lam ngaihsaktute pawhin a kan hotute an lo ngen ang hian a hun laiin repair turin tiin an dil ang khan, an ngen ang khan lo ti thin chu ni seng chuan heng kawng chhia tam tak hi pumpelh theih ni ngeiin a lang a ni. Kan sorkar thar hianin honeymoon an hmang rei deuh hlek a. An inthlah dah vang niin kan kawng chhiat nasa tak hi chu a hriat a ni. Sorkar liam ta khan SEDP sum 150 ruahman sa hman hman loh kha a nei a. Kha kha kan sorkar hian a puang a, 150 atanga 110 chu thlai lei nan 40 chu health care atan kan hmang dawn a ni tiin an sawi a. DIH dah tiin Bible 110 chu an dah hrang a nih kha. Amaherawhchu chu thlai lei nan an hmang ta lo a ni tih kan hre hrep a, khawihla nge kan hman kan hre ta lo a ni. Khang 110 leh Saski sum Bible che 260 bawr vel hman loh kha a awm bawk a ni. Saski sum kha nikum khan a kum hma lama mi Bible che 200 leh kum thara mi 260 zawl vel a vain 460 vel kha lo thleng kha a ni a. 200 kha chu a hma lama mi hman tura tih sa a ni. 260 kha hman lovin a awm ta a, chu chu hman rawn an dah vang vang a, tun June thla bawr vel emawni khan engemaw zat chuan pe chhuak niin a lang a ni. Kham ho 110 leh 260, 370, Bible 370 bawr vela kha kawng siam nan khan hmang ta sela, a then a zar tal hmang ta sela, Aizawl khawpui chhungah pawh hian hetiang em em a chhe lo hianin kan kawng hi a awm ang a, kan kawng sa tam tak hi pumpelh thei ngei tur nia kan ngai a ni. Tichuanin hei kawngsa chungchang leh contract hna chungchangah thil awm dan tlangpui tiang hian han sawi thuak thuak ilangin pakhatna chuanin kan CM zau tak hian opposition nih lai khan kan sorkar hunah chuan contract hna reng rengin EPC mode vekin kan ti ang tih kha a sawi thin kha a ni a. Helai press conference kan neih hmasa khan EPC mode chungchang te chu min zawt tawh a, Engineering, Procurement and Construction tihna a ni a, hei India sorkarin contract tih dan kalphung thar a siam a ni a. Hei hi kan pu hianin tun hma khan kan la hmang ve ngai lo maw tiin an sorkar hunah chuan hmang tur ang khan a sawi a. Amaherawhchu. He dan hi 2018 daih Congress pawh sorkar lai daih khan National Highway chuan kan lo hmang tawh nghe nghe a. He dan kan hman hmasak ta ber chu Siling Tipaimu kawng khawru lian hnuai contract ah khian a ni nghe nghe a ni. Tichuan sorkar ta a an sorkar hnuah tender an chhuah neuh neuh a, Department ah tlem a langsa deuh chu Department pali ah hian tender an chhuah tawh a, mahse EPC mode an hmang miah lo. Pakhat phei chu restricted tender a ni nghe nghe a, a bak chu open tender ang ni si, amah erawh chu tender kalphung ni lo takin an ti nghe nghe a ni. Hei tunah mi Kawnpui chungchang bik hi Kawnpui leh Khamrang chungchang hi kan sawi a, helai hi kilometre 80 atanga 33 kan ti mai a, kilometre 15 chauh a ni. Khulai chhungah khuan a vaina chhi a ni lova, kilometre 24 atanga 33, kilometre sarih chiat riat vel chhung hi a chhe zual lai a chu a ni a. Ih helaiah hianin a kawng neitu chu Ministry of Road Transport and Highway, Central ta an ni a, anmahni sum a siam a nih avangin Central atanga kan sum hmuh reng reng hi a tender tih dan tur anmahni hian guideline an nei sa vek a, duh dan nei sa vek a, anmahni document hi kan hman ngei ngei ngai a ni. EPC mode contract document hmang turin min ti a, EPC mode contract agreement leh tender document ang hmangin hemi lai hi PWD hian a ti thin a ni. Chuvang chuan hetiang ang thlap a hman a nih avang khan ten agreement an lo ziak maintenance chungchang thu emaw a kalphung hrim hrimah hian a titu PWD hian dan bawhchhiat an nei lova, Central a Ministry sum petute duhna ang thlapin heng contract hna hi an enkawlin agreement pawh an ziak a ni tih hi kan sawi chiang duh a ni. Tin, State PWD hianin hetianga Central project an thawh hian contract document kan tih te, bidding document te leh agreement reng reng hi an duh dan dan an siam danglam thiang lova, khulua mi a neitutena an tiang hian an hmang mai thin a ni. Kawnpui Dukham rang chungchang thuah hianin Defect liability period chhunga maintenance kan tih sum chungchang thu hi a thawnthu lian ber chu a ni a. Kan Chief Minister a sawi dan khan kum nga chhung atan nuai 12 chauh dah a ni a, engtin nge hetiang te chuanin kawng a siam thei ang? Agreement hi a dik lo a ni tiin agreement siamah khan engineer te a zupu tha ta a, contractor te nena inthurual a sum nei ve duh avanga tiang a ti ang hial hian a zupu kha a ni. Hei. Contract ah hianin EPC mode contract chungchang thu ah hianin maintenance period kan tih defect liability period ah hian a enkawlna tur contractor ina hman tur hi dah sa diam awm thin te ange a, chumi chu tun mi ah khuan 1% an ti a ni. 1% of contract agreement chauh kha a khulai atana dah sa a ni hrim hrim a. Heti lai hianin EPC Central Sorkar guideline a nih avangin contractor duhsak vang emaw, duhsak lo vang emaw, a nih loh pawn a hna contractor atanga pawisa neih ve duh vang emaw lampang ni lovin dan kalphung dik tak hmangin PWD officer te hian he agreement hi an ziak a, an belh lo va, an paih then bawk lo. Chuvang chuan chutiang chu ni nan dik takin an kal a ni tih hi chiang takin ka sawi fiah duh a ni. Tin, Nizina kan sawi thawk ang khan EPC mode contract kan tih hi a hna zirin maintenance period kan tih hi defect liability period an ti bawk a, a then kum 10, a then kum 5, a then kum 3 a ni. Hemi chu sawi fiah dawn chuan technical deuh hlek a tikhan sawi tawp mai ila, eng ang nge kum 10 nge kum 5 tih lai chu. Tichuan, Khamrang leh Kawnpui inkar bik a hi original uak kan tih ang hi ni lovin, hna thar siam ni lovin periodical renewal an ti a, kha tawka zu khuh belhna thin hi a nih avangin khami atan chuan maintenance period hi kum 3 a ni. Kan Chief Minister kum 5 tia thu dawn sual palh a ni maithei, kum 5 ni lovin kum 3 a ni. Tichuan khami atana enkawlna tur contractor ina maintenance tana a dah tur chu contract agreement atanga 1% chauh a ni. Tichuan, he contract agreement hi crore 11 leh nuai 78 a ni a, chumi atanga 1% chu nuai 11 leh sing sarih sang riat, nuai 12 bawr vel thuak a nih chu. Chu chu kum 3 chhunga maintenance atana a hman tura dah chu a ni ta a ni. Tichuanin, contract Maintenance period hi kum 10 a nih chuan agreement atanga 5% an dah a, kum 5 nih chuan 2.5% an dah a, kum 3 ah chuan 1% an dah thin tih lai te kha kan hriat zau nan han hre ve hrim hrim ila tih a chhawm e. Tichuanin helaia khulai Kawnpui Dukham rang bik thawktu khu Sadguru Engineers and Light Services Private Limited Guwahati mi te an ni a, an hna hi Agreement ziak atanga hna chan tur an tih atangin kum khat chhunga zo tur a ni a, a hun tiam hma hletin a zo va, a hun chhungin a hun tiam chhun a zo vek tihna a nih chu, a contract pangai chu zo A defect liability period kan tih maintenance kha a thleng chho ta. Tah khan harsatna eng emaw a la awm ta. Harsat dan emaw thil dang te la chu hun a rei loh nan ka sawi rih lo vang a, nakinah zawhna kan nei ta a nih leh engtia la awm nge nih tih lai chu la sawi fiah atan zawhna awm chuan dah hre ta ila. Tichuan khu hna khu sorkarin kha hna kha thawk chhe mai tia a terminate a ban a ni lo tih kha ka sawi chiang duh a. Mahni ah khanin ban ang te a tih RTI te pawh awm a ni maithei ka hmu vawi vawi a, ama chu ban ni lovin inremsiamna a public interest zawk atana foreclose a ni tih kha thil a chhawm e. An intha then inremsiamna mutual understanding in contract dispute pumpelhna atan khatiang khan an siam a, tichuan terminate ang thovin a security zawng zawng kha PWD ah an chhuhsak ni lovin amah khan a rawn dah a. Tichuan, a inla chhuak ta. Hemi tur hian State PW an duh thu a ti a ni lova, Central sawrkar an rawn a, Transport Ministry lampang atangin leh hetah Regional Officer Gauhati atanga remtihna in Contract Agreement ina a ziak ang khan hma la ro an ti a, tiang chuan tiang hian tih an ti tawh ta a ni. Terminate tih leh foreclose tih kha a term a dang deuh hlek tih laia kha ti ila a thawm e. Tichuan a dawt leh chuanin. Mnf a sorkar laia kawng maintenance an tih dan lai kha han sawi leh thuk thuk ka duh a. Mnf a sorkar hlim khan Aizawl Silchar kawng khu a chhe ve em em. A hma te pawhin hei special report ah te kan hmu a, motor kawng motor tlu te tang lu lu te pawh kan hmu thin kha a ni a. Khami vang khan Chief Minister khan hna hmasa berah a nei a. 2018 Christmas ni 25 ni ruk ruai theh ni a tu leh ni 27 mai khan A tlan liam thla vak vat a, PWD officer, a bialtute leh contractor te a ko khawm a, Laibuizali lamah hlawngkamah khuan ro a zawrel pui vat vat a. Tichuan, kawngchhia tlangpui PWD enkawlna atana pawisa tur te han chhut zung zung ulangin heng zawng zawng hi nakinah sanction hna a tih hman pawh a ni lo, a rang thei ber a siam a ngai, pawisa awm ang ang kan hmang dawn a ni, tiin. Khami atan khan Central kawng a ni a, Central chhuma siam tur a ni a, Amaherawhchu, an ni sum kan nghah chuan thla thla a niang a furin min nang leh dawn. Chuvangin, kan mawhphurhna ni chiah lo mah sela, state sum kan hmang mai ang a, harsatna tawktu mipui kan ni, mipui harsatna pharuk turin state sum kan siam mai tur a ni tiin Finance Minister a ni bawk a, ruahmanna an siam zung zung a, tiang chuan hma a lak a ni nghal ta a ni. Congress sorkar tawpah khan sum engemaw zat hnutchhiah a awm a. Khang sum hnutchhiah kha kawng siam nan mipui vantlang zawng zawng tana pawimawh nia hriain Khulai kawng te, Aizawl khawpui te, Lunglei kawng te, Thingtlang hmun hran hranah kawng siam hna kha nasa takin an thawk char char ta. Chimna ka sawi zawk ang khan kawng repair leh maintenance atan hian fund tul sorkar ina tih dan tur norms a siam ang atang hian tun hma atangin 25 atanga 25 chauh hi PW an hmu thin a. Mnf sorkar kum khatna leh kum hlihna chhung vel khan chuan khatinga maintenance fund atan khan a tul zat atanga 50 60 bawr vel lai sum kha awm ang ang hman a ni nghe nghe a. Amaherawhchu Covid in min nan tak avang khan a hnu lamah central atanga sum hmuh tur kan hmuh lo vangin kum tawp lamah khan khatiang khan sum hman theih a ni ta vak lo va. Khatianga nasa taka Chief Minister in khulai kawngah pawh hnu lamah pawh kal leh hmun hranah pawh kal kual a, nasa taka i te be kual a a ti avangin kawng kha a tlangpui thuin a tha thawkhat viau a ni. Kawng zawng zawng that rual thup thei hi chu awm lo. Amaherawhchu khati hun lai kha tun hma atanga Mizoram history ah Mizoram kawng a that rual lai ber niin a lang a ni. Ka sawi tak ang khan Covid avanga sum harsa kan hmuh tur kan hmuh ta lo vangin Sangni 22 ni thum ni thum ni li velah chuan khatinga maintenance fund pawh ka tlemin a lo tlak hniam tak avangin kan duhthusam erawh chuan kawngkhar tha zui ta lo tih hi kan rawn sawi chiang duh bawk a ni. Tichuanin hei tun sorkarah hi chuan thal laiin a hun laiin an mu thlu a, chuvang chuan a hun laiin an repair hman ta lo va, fur lo ni a, fur ruah tui a tam a, Fura motor kawng a siam thei lo an ti leh ta hlauh thin a ni. Tin, Silchar kawngpui hi kan hriat tak ang khan NHID sil kut a awm a ni a, kan ta a ni lo, NHID sil mawhphur a ni ti mai lovin kawng a chhiat miau si chuan a neitu kan ni a, state sorkar mawhphurtu mipui aiawh a dingte chuanin theihtawp chhuah a mawhphurna a la a, midang pu mawh pu mawh lova hetianga hma lak hi sorkar mawhphur a ni vangin chutianga hma la tur chuan kan sorkar pawh Ka ngaih bawk a ni. Tin, thu dang leh deuh, tunah hianin Aizawl Bypass on the western side tih hi in hre theuhin ka ring a. Sihhmui atang khuan Khutah tlawng kamah lo kalin University hnuaiah phei anga sawtah mual lungthuah chhuak tur a nih kha tun hma atanga kan sawi fo thin tawh kha a ni a. Hei hi mnf hun lai atanga ruahman tih pawh tlem tlem chuan tel ve na te pawh ka nei a. Khu lam atanga approval a lo kal tawh hnuah khan a survey chungchang thuah te pawh rang theng ber turin hma kan han la a. Amaherawhchu ram neitu ten compensation chungchang thuah te, lui kama riverine forest chungchang thuah te harsatna a lo avangin khang kha ministry lamin tifel phawt rawn tih avangin hun kha a duh ta deuh a. Khangah hei tih a ngai, hei a ngai tih lehkha a kal let vel avangin kan sorkar hun chhung khan sanction kan hmu hman ta lo va. Tunah hian sanction a lo chhuak a. Tender te pawh vawikhat chuan an chhuah tawh a ni. Amaherawhchu harsatna awm avangin tender that leh a ni a. He hna tharah pawh hian tichuan kan sawi ang khan EPC mode bawkin tender hi chhuah a ni tih kha hreh phawt ta ila. Tin, state sorkar hi a duh dan chuan hetiang project lian a awm pawhin tual chhung mi contractor ten an thawh ve theih nan contract lian pui ni lo, kilometer nga, kilometer 10 vel a then a, Tualchhung contractor te pawn an thawh ve thei tura then dar hi duh thin dan a ni. Amaherawhchu a pawisa petu ber an awih tlat lova, kawng tluan kilometre 45 lai hi contractor pakhat thawh tura siam turin a rawn nawr lui tlat mai a ni. Chuvang chuan tunah hian a tluan hian crore 400 dawn laia hi contractor pakhat thawh turin tender chhuah mek a ni. Helaiah pawh hian agreement hmun thlana EPC mode contract ang bawk khan EPC bidding document, contract document hmangin tender an chhuah a, agreement ah pawh kha tender document tho kha hman a ni dawn tih hi kan hriat lawk a tha a. Helaiah sorkarin kan duh dan danin kha kan ti danglam thei lo tih te pawh kha kan hriat a tha viau awmin ka hria. Tichuanin kan CM khanin khatiang anga agreement sign leh kan awm a nih chuan action kan la ang tiin a vau lawk a. Chuvang chuan hemi chungchang thuah hianin kan sawi duh chu he hna hi defect liability period kan tih maintenance period hi kum nga ni dawn tih kha ka phawt ta ila. Kum nga tan nih chuan a maintenance fund kha 2.5% za zelah 2.5 agreement atang khan ni dawn tih hre leh bawk ta ila a tam viau dawn lo. Kum nga chhung atana kilometre 45 maintain nan chuan tam dawn lo tawp tih kha hre ila thawm e. Tin defect liability tih hi tlem kan sawi thei lawk duh a, maintenance period tin kan sawi bawk a. Defect liability tih awmzia ber chu contractor khan construction defect ah a tih chhiat avangin a tih dik lo vangin mawhphur ama mawhphur a construction a chhiat vang ni lova thil dang lo chhiah chuan mawhphur kher lo tih te pawh kha hriat pawh a tha awm lo. Chuvang chuan defect liability defect avang khan he is liable to repair construction defect tih a ni tlai te pawh kha hrethiam ta ila tha awm e. Chuvang chuan hei ti lai kan sawi duh chu nakinah khatiang bawk khan contract agreement hi kan engineer te an sign leh ngei dawn si a. Tichuanin contract agreement ziaktu officer in CM Baulawk anga action lak a tawh loh nan CM khan khatiang a tih chu kan hrem dawn a tih bawk si vang khan khatiang a hrem an tih a action lak a ngaih loh nan kan CM zaum tak Finance Minister ni bawk hian State budget atangin maintenance fund tur hi dah sak turin ka ngen a ni. Khatiang an dah sak si loh chuan khawi atang mah an ti dawn lo. Maintenance period chhunga maintenance fund hi Donor Ministry atanga lo kal bawk tur a ni. Central tum tur a ni. Mahse an tum tura kha ruat sa vek a awm. Chuvang chuan harsat nan tawh lohna turin kan Chief Minister zawm tak hianin khatiang sum kha a hran pahin dah sak hram hram turin vawiin hian kan ngen duh a ni. Hei sorkar a inthlah dah avang liau liauin kawng tun furah a chei pawi kan ti tak zet a. Thal chhunga repair hna thawk lova kawng hmangtu chakar te leh NGO te pawhin a huna repair tura an ngen lawm lawm hre reng chung pawha an repair duh loh avangin vawiin kan thleng a i dem awm kan ti tak zet a. Kawng chhiat vanga mipui ten kan sum hlo zo zai te pe let tur hian mipui hmual lang sa taka sual sim tum an ni a an lantir ang khan Sawi ringawt lovin a takin thawk mawl rawh se tih hi kan phut dan a ni e. Kawng a chhia maw, a tha emaw, midang pu maw a mahni mawhphurhna pet per zawnga khatianga ti mai lo hianin mawhphurhna la ngam sorkar hi kan duh a. A lo chhia nih pawn mawhphur ngam sela, a tha nih pawn a credit la ngam sela kan lawmpui ang tih kan sawi duh a ni. Midang dem chunga thusawi ching thin siam kan nei hi a van duh thlak kan ti a. I sorkar chela mipui thlavang ho a mipui tana thawk turin mipui ten an inzawrh nang ngeiin kan thlang tling a ni a. Mitin hianin phone ah kan thusawi tawh te, kan hu thusawi zawh zawng zawng hi phawrh chhuah thei vekin tunah hian kan awm a ni. Sumpuk lamah te, mipui atanga chhiah lak chungchang thu ah te huaisen taka an kal ang hian an enkawl mek Mizoram chhiat leh that thu ah hian mawl ngam ngei tawh turin zpm sorkar hruaitu Chief Minister leh an midang ho zawng zawng te pawh hi kan ngenin kan chah tak meuh meuh a ni e. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.